Christopher chu ram hnuaiah tunge ni ti pawh a hriat lo atonga Mark chuan nel taka han biak tum ma se lo thawna anei deuh wangin min kal san hri phot mai te milo nei hri su atia a chan chu a hmel ma nge ni a thian tur ti pawh hriat ani si rawa Mark chuan min hlau su nie ka til hlau chene mai thei ma se I thian tur ka nia ka trompui thei che nia alo tia tun nai mai a khan Baltimore thil mak tak tak mai thlenga mi pakhatin super soldier manga kan khovel la ka toma chumi tur chuan wa manna na sa tak mai ania ma se van nei thlak takin chu pa thil ti chu ti to pania a building te poti chiat vekania ioi ro chuan hei en la tin a phone a chuan Naismith building al hluah lai alak chu ai en tira chu Christopher chuan a hmuin chung thil thlen dan te chungai tu le ta han tuma ma se chip chiar taka khriat thei ero anei tlem ta khop mai I thu soi hin tin nge adik vek ani ti ka khriat theiang atia chuta Mark chuan o hei en chiang la tin a phone chu a han en chian tir le a heng zong zong hi en tin nge do ta ni theiang tin en la tun hnai me thil thleng ania ti in news channel mi chu a han met chuaka a date tenen engkim chu a in ziak dik thla box si chuta tuna hian mun him lampang pan turin ka kal meka chuta chuan him na du tu te chu kan khuai thina nang poi du phot chuan min on zui theiang I du thlan na ni e atita bok ma se Christopher chu a in ngai tu awang wanga tungei ming min khil theingem a han tia Mark chuan ka ming chu Mark ania ti chuan nang vele I ming po kala zot pi lo che atia a Christopher ka ni e chuan ni e ka on zui meng che ma se ka ke hi na dewa mon chang kan kal theingem atia Mark chuan te rang mai mon chang kan kal don nia helai ram hnuai hmuna omring a choi him lo ni atia ti chuan anin zui ta thui fe an kal hnu chuan in pakhat thawak lem lo hian va thlenga Christopher chuan helai mun hiam ni atia Mark chuan oni e kipo super soldier hovin min beya ti chuan helai hmuna hian papakhat upalam pang hian min khruaya min en kolalom an ti chuan Christopher chuan maktivia ma se Mark thu sei chu a oi zelangai ti chuan in chunga chuan an valuta chuta le Lincoln han va hmuwa Mark chuan hey Mr. Lincoln min la khriem a main super soldier hovin min beya wangin tliam ka tuanga ti chuan min trompui to kha ti chuan hei thiam pakhat ka kon khoi sin atia Lincoln chuan tunge ni khriat tum niom tak chuan ngai to wanga chumi hnu chuan e ni takmo ti na jacket chu han phela local go hei helai hen lo thu te u ti in sitting room lama thut na chu ko hmuwa ti chuan I thian ni lo khoi chu tu mo hming an tia Christopher chuan a kan hming chu Christopher ani e alo ti wata Lincoln chuan khoi mo liam te nei em kan lo en dik ange atia a han en dik thuaka a chu tianga hliam na chu eng mai nei lem lo hi athia Lincoln hi a in che dan po a thlak dang lama Ambrose chung ko ho tu pa anga a in che mai chuan Christopher hi an bum thei don si rawa chu wang chuan putar pakhat veng mai in a in che ni chuta Lincoln chu kal son leya Christopher chuan Mark bula chuan khoyange kaldon atia a thingpui emo coffee emo la ka tomaniang atia chutia akal nulok chuan a lo let leya Mark soyang chuan coffee hi lo choya kha in role enge in chunga thil thleng chip chiang zo kin in soi theim atia Christopher chuan a kam buina ngai tho kha ni ram hnoya ka wakala ani hi super soldier ho khanan lo ti boya ti chuan ka wa chana ma se a hliam awange ni hei a hun kal to thil thleng a kha chuak mai to lova chu wang chuan ka kon huai ta mai ni atia Lincoln chuan ani mo ani chuan tun lai thil thleng zong zong po I khe dawang a I theng hil to nga an tia Christopher chuan eng thil thleng mo tlem chu khriat kala nei deuh roya ma se ka khe chuak vek thei to lova tia Lincoln chuan chu mi khe chuak to chong ka tampu yang che atia TV remote la a an ma TV lian pui mai chu a han ona
uluk de vini lo endonia heng thil thleng zong zong tuna kan buaina zong zong bul tum tu hi Alex Ambrose ania ti chuan then kat te pe chu en te po a khayom deuh mai thei ma se thudik ki khriat theinan en la ka du ni atia TV chu akonin ona video chuan Alexan Super Soldier siamna manwa damdoi keng lai te tin midang tu te ne mo anin sual lai te tin meichhia pahnih mi khrang ve ve a fop lai te chi khrang phang video rem khom ma kan a edit sa vek chu alo lang ta zut mai chu video en zon ho chuan Christopher chuan Alex chu thil ti sual tu abul tum tu ni in angai ve ta ti chuan Lincoln chuan le Christopher tuna hian na poimo tak mai kan neya eng thil zong zong thlen tu Alex Ambrose kan ti top nga langai ni ama hi kan ti top thei chuan heng kan buaina zong zong hi chin felani don chumi tan chuan mak hi min trampui turin katia ani chuan min trampui ain peito ma se kan panhi chaw chuan kan ti top thei don lo min trampui tu tur midang kan lamamo lea chumi kan kut dang ni tur chuan nang hi in pe thei ngem antia an kut chun phar chuak ta Christopher chuan an tin nge chan don an ngak mek ani heti mek lai hian Alex te po an buai khop mai Ken Stockton Yvonne le Louis le Stevie te an in chei thai nan buai khop maya Alex chu interview ma chonin in chung lama po na apui ve man meu lova ti chuan le nakin dewa chuan chu tianga interview le thu han soi tur vel ati zon ho chuan Alex chu a thian te pui tur in chung lama chuna valuta sitting room lam chu an chei dan alo dang lam vek to Alex chuan oho kan chei thak ngo don mo ka tia nga tinge lan dan zong zong in thak vek nga tinge ka midem ta ho te ka thil da ho te kha awatia Stevie chuan Alex he in kan chei that don chuan engkim hi kan siam dang lam vek angai rom tun ma thil thleng te kan thei ngela nga ya khang kan buaina zong zong te kan thei ngil theinan a design hi kan thlak lok angai rom atia ma se Alex chuan khang a design ma so ho kha tun ma thil thleng min hret rang tiu tu tan ka du zo ka sin atia Louis le Yvonne chuan Alex chu tiang ngai dan chu nang ma chu wini nei I thian te le Stevie hi chuan engkim hi thak dang lamila hun kal to thei ngirin malam hun beisi na nen kan thik angai to zo ka lom ti hi kan ngai dan ani chu wang chon hemi konga chu min hnial thei lawang antia an nui hak haka chu ta Alex chuan ani e a thok tu te zo kin nia chu wang chuan kan hnial lo meng cheu atia chu ta hoi le ta ngoi teu lokin Christopher hi khoyang e chu ta Stevie chuan aku malamu nyang chu ni sana khan mi zin hu khana chaw deuh to poniang alo tho ve mayang atia Alex chuan ni zana mi zui mo inge zia tuna tholo po hun to theinem han chek teu atia ti chuan Christopher lama chuan han mo takin an han tlan chowa ma se ma chuan Christopher chu lo hau lo Stevie chuan a lo khoyang e omang atia ti chuan an computer Scott Khan he in chunga chuan Christopher chu lo tin lo soi ta bok chu tho chu Alexander Khretin ram noi lama chun rang takin atlan phe ngala Christopher tin ring takin awa Stevie hena chuan ni zan chuan engthil chi mo thlenga han soi chiang deuh te atita ni zan khanin kanin ka chet do wang khani e min nem tu min Christopher khalo kala ti chuan kan tuk veka tang hian mi pakhatin min en thani tak hian khria chu muin rang takin zui ta chu aron let le mai mo ka tia ma se hi aron let ta lo ni hi atita Christopher chuan ni zana mi zui mo ma tinge chung chu min khur hal vat lo Yvonne le Louis chu local hain kan zong munga lang atula ni chuan man ro kan nei zong zong po kan mang mayang tin sen so de chun ron la Alex chuan in beng dai teu film thono hun po ni lo tuna kan thil ton hi thil tak tak ania chu wang chon ngai to na film taka kan ngai to ngai ni atia ma se video camera an lak thu wang chuan Yvonne le Louis te chuan an film thu mo tin ni e kan zong chuak hal don lom kan thiam na zong zong nen an han tia chuta Alex chuan video camera lo ka ver to te chu khongai in local son lok teu kan film thu lo nia
he thil thleng tak tak ani tuna hian Christopher na kan hrilawa ti chuan kan computer Scott po khan in chunga om lo ani ti confirm to a chu wang chuan khoya nge om kan hriat watangai ati ta ka chuan Yvonne chuan tak mo in fiam thoi mo ka tia Christopher chu bo tak mo a kon ti ta ti chuan Alexa chuan Stevie na soi ni zan lam thil thleng kha han sui chong ve da zunga chu tho chu Yvonne chu na hriatin heu ni zana camera click thom ni om tak kan hriat kha nen khanin zom na ne anga tin sui chu chu cha kop mai amai ron chu sui chu chi ni boxi lawa engpo ni se Louis chuan Christopher chu ka thian thabe ania chu wang chuan kan zon mu le fa tangai ni kan zon mu theinan thei top kan chuangai ron tia Alex chuan ni edik tuna hian rang takin kan zong ha lang alo ti ve boka chutia anom khom lai chu ken stock chuna muin rang takin a local ve ngala engthil nge thlengta buena omem ni alo tia Alex chuan Christopher abo thule zong tura kal ngala tom thu asoya Mr. Ken chuan avan zero ve kanau te hi an lo zui ve chenga chu ga mi tm atia Alex chuan nang ni chu helaya in ti tu lo ti phot mai teu ke man ka kal zok mayang mani chu kal hian in thu wala ol zok atia Stevie chuan nilo ko local ve ngai ni zana khan Christopher kha zui turin ke man ka tia zui su lo ti tu kania a se ke ma thiam lo ni chu wang chuan helai huna engma ti lo ve ngo chu ka in thiam thei lawang atia chuta Yvonne hena chuan Yvonne po hi local ve sera thain ka ria ani hi ka thian thata kania chu wang chuan kan hena local ve se ka du ni atita boka Alex chuan Yvonne chu endo wangwanga a try o local ve me ka se atia Stevie chuan Yvonne nge dan I local ve thei ngem han thia ani na taka chuan Yvonne hi Alexa bul hnaya umtam adu to chi lo kha nia ma se Stevie hian chung chu khave box si lova chu wang chuan a nial thei lo ni ani e a thalom pui the na chu ka nei phot chuan pui che hi ka in pe rang ani athia chuta Louis chuan ke hin tin ga ni ve don helaya min nu chen tumbi kem ni ke po ka thian thabe ka ni ve thawa ka ron zon ve ngai tholom athia ma se Alexa chuan nilo Louis nang chu I nai lo omangai hey Mr. Ken te hian kan in an siam thame ka anei tu om lo kan kalsan vek ringo chuan adik thei don lo chu wang chuan nangin lo villa he kan in an siam that mek hi nangin mo phurna lo la mai ta che athia Mr. Ken po chuan ni e in kalvek chuanin ke ni rangot kan om hian adik lo ni chu wang chuan amo phur tu pakhat tal chu in omangai athia Louis chungoi wangwanga apoi lo ve a thae kalo omang ma se Christopher chu lo phoi ho le nge ngeng chu atia Alex chuan nui chungin te rang mai Christopher chu kan kon phoi ho nge yang tin nang po kan in hi thataka an lo siam thlengin lo vilang se o antia annuya ole tluang takin ti nan in thla ti chuan ram hnoi lama chuan Alex le Stevie chu an luta Yvonne po chuan nung lama chuan azui ve a Alexa sakoro gari po kha Alexa chuan min ron zui suang che Louis le kan in hi lo veng la akan om takin lo omang che athi wangin Alexa te chu azui ve lem lova ti chuan ram hnoi lama chuan an kal zela nakin deuh chuan Yvonne chuan ken hnia ka hmuta hei thian teu local teu hei hi Christopher kan hnia ka ni mai lo mo antia uluk takin an en hu chuan Stevie chuan hei chu Christopher kan hnia chu ni thei lawang atita achan chu ni zan khan atlan chualai khan slipper bun nin ka khia ma se hi chu en taula sneaker hnia ka ni tlat chu wang chuan Christopher chu lo po midang anom ve tia chiang to khop mai atita chuta Yvonne chuan in sum zo lovin nia Alex ni zala khan khatia pon lama an tia Alex chuan rang takin alo tong chira ni e midang chun omaniang chuan uluk takin kan zonangai film khro takin zongela engang mi ngen ni kan khwelawa super soldier pon ni mai theya agon ti nan maka chuta Yvonne chuan ni e engponi se kiss chu kan zon hungai okati Chris chu kan zon hungai ni agon tia ni zan lama Alex nena anin fo kha
a in thiam thei lawa chu chu ngai tuana om nguta tuna an mi zon lai mek te nen hian in kung kaina nein a khetlata nakin loka an mual pho mai lo wangin Yvonne hi a gal ko buai deuh tanta ni achang le thoman hoya ma se ram sa thoma nia Stevie chuan Yvonne chu thei to pin han nema lau thong su engkima tholai vek mayang atia ma se Yvonne hian thil lo thon tak chu mi suale mo ram Simon ni lovin ni zan lama thil thleng kha man chua pho chua ani don ni na khetlata chu chuan ati chi ai ni Alex support chu tong tlem sot kop mai Stevie phe chuan angai tholawa nangni pani hi in thamo in lau thon tu kem ni Alex nangpo nga tinge iwan lau thon melve atia Yvonne chuan a lau thong lowang super soldier ho a fo na sat lutuk wang te po ani mana atia Stevie chuan engtin mo super soldier ho fo wanga atia nilo atha wang kati na nei chu super soldier ho tam taka thata chu wang tu na chaw ve te po niang chu a on te le an trong sual ta zo zo mai engpo ni se Alex chuan Christopher chu thei to pin han aw le Christopher khoi angai om koi kha theiam pin han aw le lo lawa chu chuan an mut po athak danglam le deu ilai mek hian Christopher te Lincoln te Mark te kha ending ngen om cho zel kan ngai thla zel dona chutia Alex ten Christopher an zon mek lai chuan Lincoln le Mark te chuan Christopher chan na hun an lo ngak meka Christopher chuan ka trampuina indu mo atia min pui thei chung kan lom khopang anti boka Christopher chuan du thlan tur dang nei chuangin a in hrelowa chu lova ama chan tu te trampui tu te ni in a hre bok si trampui theina cheu ka nei ni chuan ka trampui don cheu nia atita Lincoln chuan thutluk na dik tak siam ani tuna chuan Alex Ambrose chung chang chip chiang zo kan khol chenga tin ama mai ba ka a thian te ho nen engang mi ngen ni chiang zo kan zir don nia ateta Christopher chuan Alex chung chang le a thian te chung chang chu enge niang a khecha khop mai ti chuan Alex te po chuan Christopher chu an zon mu thei tak lo wangin tlem chuan an be dong ta deu enga tinge mo Christopher nu ma pakhat makan holo mai le tin Alex chu be dong viawa Yvonne chuan Christopher nu ma mulo mai la super soldier ho nu ma te tin an ram sa thlen khat ke hniak te po kan mulom chu wang chuan lo cham top chu kan nilove atia Stevie chuan henglai huna hin om lo po ni mai thei tin bum na po ni mai thei chu wang chuan khothim ma kan le chu thain ka khia khotim to nu thlenga helai huna kanom chuan ke mani tan po a him lo don in ka khia atia Alex chuan ngai to wangwanga ni e khuwa thim main kan let watanga ti chuan Baltimore General Hospital a report la trying ka khia enga mo hliam tuarin alo vakal mai theya olsam taka kan khriat wat theinan atia chu than titlanga ti chuan khuwa thim ma ngai chuan an le ta phot maya in an vatlen chuan khuwa ala enga Alex chuan a in dang lam vek mai han mu chuan makati ta hle mai heu tin Mr. Kenstock chu angkal hnaya in on le ta mo hey in po kan zo fele ni khat chunga in pakhat kan chei zo fel vek ani mai om mange a han tia Alex chuan ala soi zo lo chu in dang lam vek mai chu muin in na tho dan chu a han tia ma se a soi zo ma chuan Stevie chuan a moi le tuk avan ro pui ve a chung mu ka chak le mai a pon atang pon in thar diai ang mai lo male atia Mr. Kenstock chuan a chung alu dila a chung om dan te chu in mu chak chuan kan en tir don cheu nia a han tia camera chuan an lo la boka a chung an valu chuan an chou ka om dan te an sitting room te le a rong te a design zong te mai chu a thar diai hian an lo tia an thlak dang lam hlok ani mai ome Alex tu lom viau ma se amma a in du em mai ti mai tiang a design ha zo kha a bo vek to ni hian a khia in thar hlak ni mai hian alang bok nen ti chuan Alex chuan
ani le ke in nuai kha in khoi dang lamem ka man ruwa ka khol zong zong te kha an tia Mr. Ken chuan tle ma zong kan chei travel le kan maya ma se chu tiang ni khol eng ma khoi kan nei lo nia atia Alex chuan man mo takin chuk nga lang anoi chu en nga lang atia in hoi an chu chuka asoyang nge mai chuan thut thlengom dan te bang rong te le thil dang dang chuan lo che dang lam viau maya ti chuan a computer chu an ona chuta Scott enge thil chiang lo amem nangma antia ma se Scott chuan kapu engke ma thave ke engma chiang lo om lo ve alo tia Stevie chuan Alex du tok te engke ma that vek chu alan dan an thak dang lam ani maya chu ba ka ngai tu na thak te min pe ya kan ri ro te ti thaka a thavio lom ni athia ma se Alex chuan ama pun ka sei to wa he in ka du em chan te le a design te zong zong po min khriat puya tin Mr. Ken nang po kanin biak dan ani lo a chelai ro siam thau la kan ti ni maya engwang nge zawa in alan dan zong zong in lo thlak dang lam beka athia chuta Yvonne chu in sum zo talawa tun hun hi ram changa aron data Alex he in dang lam vek hi a thazok view lo ni hi chu a ma om dan hlui kha nuam po khati lo chu ba ka kan thil ti sual kanin folai te min khriat chu athia tuna chuan khang zong zong kha ka thei hil ve thei tak tak tawang atita Stevie chuan engtin mo engi om zia chu chu kanin folai a atita chu tun hai thil thleng nge ma lai thil ni to anti zuya Yvonne chuan Stevie dot ka se ang thelo thudik ka khanang che tun hai thil thleng ani nizana Alex nena in ti boy lai khan enge chanchin re chen tumin Alex hi ka zubia ma se tumlo de win khatiang thil kha thleng ta ni ke ma thiam lo po ani bik lem lo nia ama thiam lo po ni ve tho ama min fop ma sang nge zo dikta ka soi chuan kanin mutan tiang khan ka hoi em che engwange ka ti chuan Alex hi klo du ve thuina I khevek thowa ama ko chu nangma ko thian thabe ani wangin le ka thian thabe ka bial pa chu ti buai ka du lo wangin kein sum mai choka ma se kha tiang ani zana ama zo kram ma gon lak tak sia chuan ke pon ka dang zo bik lo ni chu wang chuanin he thu hi ka je pa kan thei dawa ka je zel chuan thil dik lo tak ti nin kein khetel tela chu wang chuan ka soi chuang ai ni athi tamai chutia soilai chuan Mr. Ken chuan anau tan hena chuan camera han lo la su off to ro tin lo khap ve me boka a chan chu tunan thil ton hi thil tak tak ani towa camera lo lak chi ani to lo Alex chuan Mr. Ken hena chuan kha tunan thil la zong zong kha khongai in ti chuak lo la ka do ni avati vata ma se Mr. Ken chuan Alex poi kan til tu kan live me ka Baltimore mi pui mi makta duai khat chuang en me ka a zong zong chu kan lavek lova ma se engamo chen kha chu an khre manang atita Louis chuan enga Baltimore mi pui mi makta duai chuang in tuna thil thleng che kha na hiamo atia Stevie chuan engma soiliam lova angoi ran maya ma se amai chu on sen up opa chu thil khriat chuan ati beidong le ni ti a khriat thaya engma asoi chuak pe lem lo te po ani mai thei Mr. Ken chuan Stevie poi ka til tu ti mol pho cheu ka tum po ni lova khatiang thil kha a thlengang ti ngai na ka khwelo ni min ngai dam don nia atita chuta CV chuan engke ma thave ka eng po ni se ani tu ang ni vek to chuan engma soi chun zom po du to lo ka ro ma ka kal do na tu man min ran zui song cheu ke ma ka du ni atia Alex chuan Stevie min ngai dam don nia ka tum lok sa ni mi ado nia atia Stevie chuan ka soi to kha engma soi ka du lo chuan khriala ka du chu hei hi ni amma min mangai tu emo ka ti thina kha ini lo ni te ka kha chuak to tun ma kanin ngai zon na hlim om tak te kha to ngai lawa tuna chuan midang mi thak lak ni toin ka khia chu zong chu ne ka soi du chu tin a rum lama chuan a chhota Yvonne chuan engkim ati chetavek ni yan in khia poyatia ma se soi cholo chuan chu chuan ati khriam boxi a thun hoka amit tui chu atla zoi zoi mai Mr. Ken po chuan
Alex min kha thiam don nia engponi se mi puiten hena chuan kan thup moi le thei tho lom in siam thatna na chumi ka ga love story ti in chan chop le phua chopang de vin kan du chuan kan chua thei tho ania athia Alex chuan engma thil dang ka ngai to thei hui do tuna chuan kamhangai ber neng kan in ka ga boya chu mai ni ravin ka thian tha Christopher a om na ka khebok si do khongai ta gimin lo wa chwa san phot to mai teu atita ni hetila hian Lincoln chuan Christopher an hena chuan Alex chungchang a khia tiang du ang chulo soi meka Christopher chuan a thil khia chu a beng vek zong ani vak lo po ani mai theya amu thu trep ma se Lincoln chuan elokin zanin hian channel sompalina khan Alex te in siam that thu an ti chuadon kha en te yang kan lo khre hak deu lo male mak han met chuak te atia mak chuan han met chuaka chutian en lai chuan ni chin mai thil thleng Yvonne in puan na kha alo lang chuak ta Hamizan Khan Alex kha min wopa ti vel chu kan sei chowa Lincoln chuan te fu in ti tak main kha mo ko soi kha Alex hi mi ren tla ka ni lo tuna ka soi jong kha Christopher ti khan adik zia I khiat ka be sei ti in dik in ti tak mai chuan Christopher chu a han khila Mark chuan thin rem takin a harsa in ka tiang khan ka zuya a ko kin thla te ka la tuna olsom te in mi zong mu thei turin tiang khian an puang chuak le ta mai boxia awa han ho mai tak ka tha sen zong te khat thon vek ning ka khia atia Lincoln chuan nilove khangi thil ti zong kha adik zia ke ma ni na fin fia ngai la vin ti hian an ma ni vekin an fin fia a tha zok dei lom alo ti ve boka Christopher chuan TV chu ena chu in an siam thatte tin tunan soilai mek Alex te thian zo hote an mela han en wanga a khiat to nu ni hian a khia ma se angai to chuak mai thei to khilo ani angoi wang nu chuan Lincoln hena chuan thil pakhat mak ti deuh mai ka nei atita hengmi te hi mi sual kan khovel ti chiat tum tuan ni si chuan engtin nge khitiang khen TV a mi te mu thei tuwa impho chuan a chance hin nei tinalan dan chuan an ma ni ngai sang tu le thliang tu tam takan nei poka khitiang a mi sual ni si hian tin nge fans tam takan nei thei le hatia Lincoln chuan chu tak chu lom tuna kan boi pui chu mi tam zok hian hero thil ti thei mon tia an sual na tak le an thil tum hi a khelo tam zok an nia chu wang tak chuan ke ni hian kan khriat si wangin ma kan la ka an ma ni hian thil pui tak an thlen ti ma kan beilet wa tangai ni alo ti wata chuta Christopher chuan ani chu chuanin engwang mo an ma ni kan huat em na chana kha chiang zokin min khel le thei ngem an ti leya Lincoln chuan khil thei te nge Alex hi mi thiam tak ni ma se mi pui te manga sum don ching mi nia sum don na diklo tak na kalpuya tin dam doi lam panga thiam na po diklo tak mang thrin a tul chuan mi khing te po experiment ta na mang mai thrin mi khing ani chu wang chuan a thil ti tum le ama ba khi kan top san lo chuan tun nai maya super soldier a siam chua da na tang khan khovel ti top le khovel ti chiat veka hi a fai lo ni ti alanga chu kan huat na chan tu le kan ti to pangai na chana ni hatia Christopher chuan Lincoln athu sei zong chu angai tha Alex Mel TVIN boka Lincoln athu soyang mi khing chu Alex Mel en chuan ani thei hian a khachi alawa ama ro chu Alex le thian te chu tu tengen ni chia angai tu chu thei siro wangin tuna khel tuam chun Lincoln athu sei zong chu oi ha sa ti view ma se han oi lo na chan ngot tu ala khasi lo ni Christopher chuan Lincoln hena chuan ani le nang khovel hi chevek don ta se engei ti ma sak be anga tia Lincoln chuan khovel a chiat vek don te chuan kan nei zong hi me ka theitan hena ka semanga ka tan eng maum ziom to lo atia Christopher chuan alan dan chuan mi thatak chuinin ka khia atia Lincoln chuan kalom lu tuke nangpo mi dik tak nin ka khia tin thila khatiam thei veo bok nin ka khebok atia Christopher chuan ani mai thei ma se ka hun kal to eng ma ka khat chuak zo to lawa kan ming ti lo chu khriat ka nei to lo chu wang chuan
ka thil khriat te hi adikem diklovem ti thutluk na ka siam hlei thei lo ni ati chulam pang chu ka pui thei hau lo chia ama ko zui du chen kan zinga hi ni telanga ti chuan kan in trampui ton thei rom atia Christopher chuan kalome ka chungai ngil nei na songsonga ti chuan he kan omna building pia lampang khovel pona hian engthil chiang e thleng ti hi khria chian ve ka du ni chuan ka ngai tu na ti boi bok chu Alex sein ti hi a hmel hi ka khria to nu ang tlat maya hengte po hi engwange ti min chui chua pui thei chuang ka lom hleang athia chutalin kon chungoi wangwanga ni e engkim i khriat ngai lo ka khriat tiom ta khang che engpon ni se min kon zui phot te tin pon lama chuan an chuak dun ta heti lai hian mi stock and stock te po an live video kha laglo de wati to pa chi ro wangin a top chu moi nai do hleka an khak ve nga ya ti chuan Evon nena chuan Evon kanin siam tha chungchang hi chu amoi ti do ti chuan tu na kan buwak ton te nuai ro kha chu khre thiam ha de hleka engpon ni se thil engna mo hi chu kan be sei lo hi chu thleng ve fawania an lo ti ya Evon chuan ni e kan thil thleng zong te kha kan ro man le kan tumlok sa ni bik lova kan nu na hian thil lomom chu wa thleng thei bik lova thil lomom lo te po a thleng ve thei nei ti kha khan a en tiang ka be sei tin amoi nai theng bang chuan chu an program chu an ti to pa chumin ho chuan ken stock le naw te chu an in pek sok soka an in thla ka voina ta na an hun man chu an du tok ta ni na lang heti lai hian Alex chuan Evon chu in hnuai lama fuai thla midang tu ma anum talo mo tia chuan engwangin nge kha thu khai soi chua Evon chuan o ka tiangin an lai fangti ka khelok sa bik hlenem chu ba ka tumlok sa poni lo ka soi chuang nge anga ya ka soi chuak palani kha adita Alex chuan engponi se hei hi ka khil chiang non leng che Stevie hi itrian thata ka nei in ka khia tuna hian ni duang hian nang manen om dun taila itrian thata khi rel kon nai nom ta se kan hlim the yong chuang ni ateu lo mai chu wang chuan kan in ka hi ti chiata kan panen tinamo a thei a lotlin chho thei i be se ni chuan chung chu ingai tu na tang da bu ha lang che chu lawa hei ka sei do ni nang nen hian hun nuam tak pokan hmanga ni mai thei ke pon nang nen hian hun nuam tak man ka lo du pon ni mai thei a enga po chu ni ro se khovela hian thil nuam rongot hi limna tluan tlinga ni lawa thil nuam ai chuan thil dik le fer tak hi atlo thina chu wang chuan tuna kan thil ti dik lo wangin hetiang hian khriom takin kanom tua chu wang chuan kha chu ti top toila thain ka khria super sol di ho wangin rel ko ha takin kan oma chumin hnuwa thil dik lo kan ti wangin rel ko ha takin kan om lea ke mani le ke mani hi kan in khem mai ni chu wang chuan dik takin om toila chu ka do ni atita Evon chuan Alex khang kha buana thlen ka du wanga soi chuak kan bik lo sin kha thil thuruk kan je pakha zep a thalo ni ka khia da wanga soi mai chau ka nia min kha thiam ve ta che atia Alex chuan ni e ka kha thiam che rom ma se tuna chuan ka khia thiam tak ni bok chu Mr. Kente an chu nu hian nang po in siam la inin lama ho ve to la thain ka khia helai hmuna hian kan thok ho thei do lawang a big takin nang le Stevie le ke ngat phei chu kan om ho thei do lo a tuya mo zok chu in ho ngai ni atia Evon chuan ani chuan ke hi ho turin min du mo atia te rang mai Stevie hi tun ma tanga ka bial nu le ka ko pui ka dam chunga ka bulo om tu ata na ka thlan ani to chu wang chuan nang man min lo wa chu san phot anga yang atita Evon chungoi do wangwanga ole a try emponi se isuyang chuan ka chuak mayang atita ti chuan in chunglama chon han tum le che chu kong khak chu Louis chuna kan hong thua ya helai hen lo omani mo thir pe mol tuk tak mai soi du ka nei athia Alex chuan in thil nge ni ta an ti chuan Christopher om na kha kan chui chuak thei mai thei ni zan khan mi stock and stock khan am hnuaya le kanin le chevela hian security camera alo da veka chu ta tang chuan ni zana thil thleng kha kan mu thei don ang khop mai lo ka ro tin man mo tak chuan in chunglam pang chu chhong ha lok loka
Alex le Yvonne te chuan mak ti takin Louis chu an zui chho ve ta Lincoln chuan Christopher chu an laboratory mun pakhata akal puya a chung ten han fan kwal no chuan Christopher chuan Lincoln hena chuan Lincoln in soyang khai ni mi alo mi pa ngai mai mai ka ni itia ma se imman wale immalak na zong zong ka mu hian mi pa ngai mai mai chu ni theilo tungai moi ni che le khongai in thatakin min han khilte atita Lincoln chuan ani ye amma ka soi tuang khan he khovel chan him du tu te kan nia he khovel ti chiat tum tu te la ka tanga veng him tiu tu kan nia chumi tan chuan kan thei pato pen kan im bu sei ve me ka lom ti chuan ne chin khan Alex kha a mel ke en khan chu tianga han sual na nia mo khang zong zong kha ati thei do nam ni ti ngai da ni nei to ama ko chu athil ti dang mu ti la chaga duwa chu wang chuan henai huna hian ka khoi che ni atia ti chuan rom pakhata hian an kala chu ta chuan mei chemel thang reng tak mai hi lo oma apum hi lo do ma chu tunge kan ti chuan Kylie hani Christopher chuan he no hi tunge ni atia Lincoln chuan i khedu mo Kylie i chan chin chu han soi te le Christopher hena hian atita Kylie chu kun develop chung chuan ka thil ton kha aga thla ka aron na thla buka chu wang chuan nangman khilp jok mai ta che ke chuan ka soi tlon thei lawang atia Lincoln chuan ani le kan soyang o Kylie hi Naismith chung ko fanu ania mi thil ti thei tak mai nia ti chuan Alex le Kylie hi in nei se kalau du pui ve thrin em maya ma se Alex hian Kylie chu thang lovin mi pa ngai mai ni chinei mu Stevie kha athlang ta zo ka ma se Kylie hian Alex chu aban san thei chuang lo ni ti Alex vek chuan a khia chu chungam changa lain zan khat chu Kylie hi hun a man puita zan khuain an kho saduna chu tianga anom tak no chuan Kylie lung chu ti oin Alex khia chak a unau pa omna chu azot chuakta a fil ta veka chu tia adu ta ka mu no chuan Kylie hi kalsanin a unau pa chu a tha sakta ni chu tiang ang thil ti tu chu engang mi khwinga niang i khia thiam mai po ka ring ama ko chu van nei thla takin kha zan hun an man limom takha alo hlo tling ta tuna hian Kylie hian Alex naw a pai ta ni atita Christopher chuan a unau pa a tha sakti chu tunge ni atia Riley Naismith mole a unau pa nei chun an ti chuan Christopher chuan ngoite Riley Naismith ti chu ka khriat to nu awan ang vele zel ve mole atia angai to ta wang mai Lincoln chuan yu khriat to nu chu nil tukang yu khet chuak zo to lo mai ni Riley chu mingil nei tak mai nia mi ta trampui a pe boka a chan chin le a ming hi chu ala kan khopolom chu wang chu ni lo khriat to nu pon nge yang atia chuta Kylie chuan ka unau pa Riley kha fel takani sin mole hadam takin cholte se anun na la to chu phobala ala na nge yang alo tia chuta Christopher chuan Kylie nela chuan ani le inau pai kha engtianga upange ni to atia Kylie chuan ka thum chu ni to atia ka thum ni si intin nge ka tiang khan agon pon chuwa thei atia kan khriat tu chu Kylie pum hi an no puak deuh chopa agai ngei ni ti Christopher an arin theinan chuta Kylie chuan ba deuh nuai chung chuan ka thum ni lo thathum ka ti na zo kania thathum ka pai to ni atia Christopher chuan rin lel mel tak chuan thathum mo antia Lincoln chu lo tong vata ni ye thleng zat nge ni ti chu apoi mo bek lova apoi mo bek zok chu het tiang din hna din tir tu Alex hi ang mi khing chiang ani ti kha chiang na ka du ni entin nge tiang thil hi ti thei a unau pa a tha sak tu wang mai in amut puya ti chuan tu na anau pai ama fa ngai chung ngai sak mi lovin ti hian akal san leya ke ma nin ti hian kan enkol angai pha chu tiang ang ti du mi khing chu Alex chu ni tin a soida ta ti chuan le Alex te in lampang ve thunga chuan Stevie Khan
Alexa khriat lavin a computer kha alo sit dang lama chu nge kan ti chuan an in chunga thil thleng zong zong room kil khor bera an in biak na po record veka ama na ngai thlak le thei turin chu tiang chuan alo sit dang lama chumi ni wang chuan in hnuai lama Alexa le Yvonne te in biak na zong zong po kha a ro ma tang chuan alo kha theya khatia Yvonne ne nanin nial boi lai khan Alexa khan ni zanam thil thleng kha nie anuam chu ka ti ma se thil nuam ngo thi thil thwan ni dawa ti vel a soi lai kha alo ngai tha chu Fredin Stevie chu thenarim zual mai min rin om lo sana chu poi ti na nei ravin nuama ti zok mo ma se ma ni in thiam lo na nei wang cho win he thili ti to pa duwa he tiang hi chu mangai na ni to lo ma ni in thiam lo na mai ni tin chuak ve tu ran alo in siam me ka ma se chu ti lai chuan Louis kha alo langa Stevie thil poi mo lu tok tak mai om Christopher ka chung chang ania tin alo soya ma se Stevie chuan he tiang a tho ho hi ka pe to lo Alexa Yvonne ti velte chu wang chuan ke chu ka lo chho sanang chu Christopher po atul chuan ke man ka zong mayang ma se thok ho tu le om ho tu chuan ka thei to lo alo te thok lok maya a thin roi mani ti alana wangin Louis po chuan adang lui lem lova ama ro chu Mr. Ken Stock te le anaw te ho kha an la chho fel lo wangin an ma ni na an mu thei lo tu ang berin aruk theyang ber chuan Stevie chu a chuak zala ram hnuai lam panga pan don chi atia chuan pon lama security pakhat ni om tak chuan alo mu fuwa Stevie Clifton ni em alo tia oni e enge ni atia a thil thleng kha kalo muwa poi ka ti pui khop mai che enge han hoi thoven deuh te tu mem ni a han tia chuta Stevie chuan chulam chu I boina tur ani lo I hna kha thathakin thola ne mai atia a bag a puang lung nen chuan ram hnuai lama chuan aluta chu ve da chu security chuan a phone a phora tuai ma tak khi a phone a tuna khan a bial nu chu ram hnuai lama a ron lut ve ta che malak in tumani chuan tun hi malak hun tak ani nge yang tin a report ta zeu mai Stevie chu ram hnuai lama chuan kalin Christopher chu theidan dan in han zonga a rel ngo film chi lawa ani deuh tut to maya Christopher chun awle vak thina chuta angai to na chuan Alexa ne na anin ton ran tikte angai tuwa lim taka anum dun lai te in khelan en dun lai te pa kan len dun lai te restaurant na an chol dun lai hunte angai to leta khang hun lai zong zonga Alexa mi zia le Alexa rin nom zia ama adu thin zia te angai to leta ma se to na Alexa khria te chu midang dei ni hena khria tin Yvonne chuan ngai to le lia athan tio chuan Yvonne chuan aron ti boya Alexa chu adu ve ni tia zek lem lova aron chu boi ti tia ma se har sanna enge mo an to tak nu chuan in chirang taka lagin a mel ma ni ravin a thian thober ni to thu te anin kom ngai tak dan te ne har sanna ma chon cho dan te ma se khang zong zong kha wa man na sa ve kani thil theng pala ne lo Alexa min chu sak theina tuwa arma man na ve kani chu lova Alexa po hian Yvonne hi alo du ve de phum phemani ti te chu angai dan ni chho zela chutia akal zelai chuan thom a khet zeu ma se heng lai ram hnuai chuan sa zu pui te ram sadang dang atama wangin chutia nga hanren hlel nei em po nei lawa ram sa thom ran nung thom ni tura angaya anga event pe lem lo ma se chutia kal zelai chuan anunga chuan ron zui tun om ni hena khia a han hoile chu mi pakhat so dum ve kain thuam a mai tuam lo oma chu vele Stevie chon lau takin tungai ni kalbo nga ro atia chu pa chu kan kal na ya Stevie Clifton ni ti ro lau su ha dam la thil khil lok chaka du mai nia atia Stevie chuan engai ni du engai chei du chu atia chu pa chuan I ha san na to te I thil ma chon te ka kha thiama chu wang chuan ka champui thei chani a ron tia Stevie chuan ka ha san na to mo eng ma khria te nei lo nge nia Mr. Ken Stocka roi iniam ni camera ni ron la le don nem ni ani chuan kalbo nga ro atia ma se chu pa chuan chu tiang nam pang kan ni lo tin Stevie chu kan pan hei le tuma Stevie chuan ai te tang chuan mi maya spray na ang chi kha a kon pho chuaka chu pai na a kon
nei chil ma chuan a hmai chuan a spray tang heng mai chuta chupa chuan a thip lutuk tin a hmai chu han nuaya chu vela Stevie chuan a kapa chuan na takin an peta rang takin atlan sia santa chupa chu theile theilowin a kon tho chuaka Stevie chu a bowang ti hlau takin menpo meng thalei theilo chung chuan Stevie chu zuita mi patha le me chatha chu aloin thlau deuh te po ani mai thei Stevie chu phata thuaya a beka chuan potin loading te atia ma se Stevie chuan kon hoile ta pet le toma chupa chuan lo bumin a tukhuma chuan na tak main a lok chuta top mai chuta Stevie chu ni kha khalovin a let terang mai kha ni mai dom a tran tir khan thate te chu nom nang chuan khatinga ti kha ngai lo tur hi nia ti kha chuan an kima fel veke kan boss chuan ti thamin tingo tang chu tin anui ta var mai ti chuan apom lopa Alexa in omna lampang hlat zong chuan apu pheita khoyang e kalpui don kan ti chuan kan ngai thazelanga kan khazel mayang heti lai hian Lincoln le Mark le Christopher te chu anum na hmuna chuan an la thapa Christopher chu thinlung ne tumin arel ne tumin an lo la be meka Christopher hian Mark le Lincoln te chu aring ve maya ma se Kylie la no pang tak mai rai puar mu chuan arin hlelna aron siam le dewa chu ti lai tak chuan Lincoln a phone chu lo ria an la hello kan kalson no kange ti khan lo omlo kula kawa belo kange atia chu ti chung chuan Christopher chuan Kylie hena chuan irai tak mo antia Kylie chuan irai hei I muang hian antia ani le nau nei te chak tuem antilia nau nei te chu chake nau te du tak le cute tak mai kan mu te hian fa nei chu min ti chak ve thin antia ma se nau nei hi thil ol samani lo ne nau ya han ve chonga da ka re da chonga da ka som le poni hi alang a hon nanga a khin la ni se avoi khatna phe chuna nin hliam nge ya tin nau nei ha sa zia le hliam an tok thin te anat dan te le tin thil za thak tak thleng thei te chu a han soita chu thua khia chuan Kylie chuan ani mo chu tiang chu ka to ve ka ngai do nem ni ol sam takin min zai thei tholom atia Christopher chuan chu tianga an zai chu ka ring lo I khisel thata I khin thei tho chuan an khin tiang nge yang che an ti ta ka chuan Kylie chuan a hu phok ta yo maya chu tiang zong chu ka pal tlang don ti tu manan soi theinem tin a chi ai do thanta chu ta an gat pakhat chuan kapi hadamro kaputa soyang khan thu oi takin om don nia alo ti wata Christopher chuan nangha tungei ni kan thil soira milo ti boy so tin Kylie chu hanzo chep deuh zela han tuma ma se chu ti lai tak chuan Lincoln le Mark te kha non le leya Lincoln chuan thulom om lutuk tak mai kan tonge aron ti ta Christopher chuan Alexa kan ne theina tur thil in huta em ni alo tia te rang mai Alexa hi thil ti thei tak mani se chaklo na le nem em na mai ne ya chumi taka chu kan zong thoina tuna chang kan hu fu ta Alexa chaklo na chu kan kuta om ta atia Christopher chuan enge ni om zia tin han zo chianga Darwinism ti hi khato nga yem khato Darwin theory evolution theory thil in thak danglam zela thil hlui te chu an ral zela thil thak an ran thak zel ti hi ni yem atia Lincoln chuan khriat na hlo to sia chuan thil ina kha thei le mai chu tiang deuh chuni tuna hian Alexa te hun chu aliam meka ke mani huna kanin heka chuak ta meka ni Alexa hian chaklo na aneya chu an mani zinga hina oma tuna hian chu kan ti chetran meka an mani anin ngei lova anin trend dak tana heti ani chozel chuan hun rei lo te chungin kan ti chevek theidon ani atita chu thoju Christopher chona khiatin tlemin makti deuna nei ani na taka chuan Lincoln chu mi thazok angin langma se agwa man na le Alexa chunga thil ti du dan vel a han sei chuan misual gwa man na le mi chunga chiat na du tu zok chu Alexa ni ravin Lincoln zok chu a angtel tel hina khia ma se thil zong ala khia chwa thei ro wangin tuna khi chuan
Lincoln ala matrang angin ala khria ngai ni ma se athin lung tak chuan Lincoln chu mi fel zawk niin a hreta tlat lo mai ni chuti lai chuan Alex le Yvonne le Louis te chu Mr. Ken omna chun an kalta Mr. Ken ram hnuaia I camera thurokin thilla ka neim ni chu kan lo en du ni atia Alex chuan engpon in se engwang nge camera te chu I da na chan heng te hi mi privacy bo chet na ni theisin atia chu tiang lam pang poka ngai to lo ram hnoi chunga hian ram sa le nun cha moi tak tak te oma chung te lak photo ma camera kam chu kania ingai da nang chu ni mi lo nia atia Louis chuan nia kan khothiam lom chuan I camera ina lak fu a khanin khui sa chungchang kan khret theina tur thil engma tala omem chu chu ni kan khret du ni antia Mr. Ken chuan chute mai also mean in du lai chu kan hmu thei nem kham video camera ina lak fu zong kha computer a hen kan han la lut vek phodanga chuta tang chuan in du lai chu khoilai nge thin kan zong don nia a han tia chuan Stevie po kha ko veu la thanga ani po han Christopher omna chu a khret ve du kha a han tia Louis chuan ka zu ko nge atia ne chin do khan Stevie kha pon lama chu atum ti chu khia ma se a chuak tak tak ang ti ang big lawa a gon le to ring ani chuta hlau thon tak chung chuan Stevie rom chu azu cheka ma se alo hlau thon ro ka nge in Stevie chu alo la om ta hau lo mai rom chung chu han honga awak duai maya rang takin atlan le Alex Stevie om to lo ne chin khan agil ro ha wangin ka chuak don chu tia ma se gon le mai ka na wangin chu tiangin engma ka sei chuak du lem lowa ma se gon le lo tlat adita chu vele Alex chuan Stevie om lo mo ngading he soiwat lo tin a computer hena chuan Stevie chu zong turin a han tingala ma se a computer chuan Mr. Alex kaskan thei chena chuan Stevie o mangreng ka mu hau lo a gon tita lau thong tak mai in Mr. Ken le naw ten hena chuan Stevie on chuakin hmuem khoyang e kal in hmuem an han tiloma ma se tu man Stevie an hmulo thuan soi chuta le Louis chuan demon sek ho min pui tu reng gang ko mai don em ni azong tu kan tam chuan kan hmule ma mai theisin han tia Alex chuan tuna po hian ka du a in kan ina hian mian tam ma to chu wangin medang chu ko bel to lawang he thil hi ke manin chin fel kan tum zok don nia atita Stevie lo le lo nei ti Yvonne an han khia chuan a in thiam lo le zuala ke ma wang vek ni heng thil thleng hi atia ma se Louis chuan chutianga mani in thiam lo na hun pom lo tuna khri chuan khoyangen omrang taka kan zon chhuwa wat angai zo kani an tia chuta Alex chuan Scott nena chuan Scott Mr. Kena video camera thalak zong chu a video lak zong te nangman I systema ila lu theingem a han tia Scott a computer chuan o la lu theiang atia chuan Alex chuan Mr. Ken nena chuan ka computer hian I thalak zong te I video zong chu ama hian la lut mai se ti chuan all som zo gang atia Mr. Ken apo chuan agam tita ti chuan le in hnuai lama chuan an chuka Alexa computer ka tang chuan Mr. Kena camera thuro kina lak ho chuan endon ta tuna hian Christopher bodan an khriat chho thei chuan Stevie po an zon mu thei mai an be se ya be se na sang tak nen in hnuai lama chuan an in zui thlata ni chutia Mr. Kena video camera athilla fu ho Alexa computer na la khom chung chuan engwang nge he tiang thil hi iti rang le tin an zot nan le Mr. Ken chuan tunlaya chuan ram sathla ran nung chevel thalak te hi a hlu to maya in fiat angin TV lama thokani wangin he tiang lampang documentary siam hi ka du ve thina sumi tan chuan ka in po saina sa inom na pia ram ngo hi ango tha ram sa te pon la tam maya sumi ni wang chuan camera te tak te ka la khoma ka kam ta lo male atia Yvonne chuan khoi a moi kam a zawai ni kam vek mo atia a khoi a han ti lema ran nung ho an lo chua theina tur nia ka rin te ram sa an lo chua theina tur ta na
các hình ảnh cái cầm một lẽ hành tỷ lại chuan Scott chuan lấy video dùng xong chú cái là không vector tiền lâu trong trả máy chú ta lẽ video chuan anh non trần ta anh thiếu lâu bao nhiêu chú Christopher chú thiên này thì chú anh muang tiền lao này thì chuan lẽ anh hắn anh số trần ta còn mỗi tất cả các phim phải lập log te tin sử dụng bụi te khi na thinh na ở xem chết xíu xíu thì chuan anh trần ta Yvonne chuan muốn nằm ở tiệm răng kia na anh thiếu dọn bèo bộ lâu thấy hình trẻ bận này mà sẽ Alexa chuan ở computer này là chuan Scott khi tiệm mấy anh tụi cái này nè à bây một chân lại mình dọn sạch la chú lại chú cần anh đu này thì Scott chuan à bây mỗi tí đại tập chú cái khơi xì là và buổi thác về lâu tí Alexa chuan angle đằng đằng cái hành tiền xin tệ thì ta thì chuan van sang trong angle pakhat trong chuan an in chu alang thei ta chu ta Alexa chuan Mr. Ken hena chuan enga tinge kan in ti khi ti lan atia Mr. Ken chuan o ka sei tuang khan documentary tu ania chu wang chuan ram nuai ngong ni lo khan a che vel ram moi tak le in moi tak tak om te po hi ka ti lan ve ngai dom atia chu ta Alexa chuan Scott hena chuan mi hring lan na chu han zong te chu kan zon bek ani khi tiang ni lo khian ati deuh lu maya chu ta computer chuan ole lung hak le lo ko atia minute chan ve pokal ma chuan mi hring lan na lai chu ka hmuta ati ta ti chuan ram hnuai lam pang engala chuan mi pakhat dum veka in thuam an me le ko alang chiang thei chi alawa chu mi chu la fu ta Alexa chuan chu hmuin adik do ne khi tak khini kan endu chu tin uluk tak chuan a en chho tan ta chutia uluk takan en lai chuan chu an mi hring mu pa chuan nei ti hriat tak mai hian chak tak mai na tlan ta camera ina lak fu china chuan atlan zera a to pa chuan Christopher po chu an huta ole khi Christopher chu kan huta an tia chutian en rang lai chuan chu so dum vek hapa chuan Christopher an hnunga chuan thing tang lian thanel nol hian a vota chok mai Christopher chu chuata chuna bok ta thlop maya chu vele a votu pa tu tlan cheta dei mai camera ina lak fu phak lawa chuan atlam bo ta Alexa te chuan soi tur pon hello uluk tak mai chuan an en zera chuta a computer Scott chuan Mr. Alex alan dan chu minute somvel chung chu engma thil dang thlengom lova kan forward me ang o atia Alexa chuan ole tia ti chuan minute somvel chu a han kata chu min hu chuan mi pakhat dang aron lang le ta Christopher chu kan kai thowa engen soi chu hriat thei chi alova ma se he mi pakhat dang on lang le hi a vothu tu tho kha nei ti chu hriat theya ti chuan anin bia alan dan chuan chu vothu tu pa chu Christopher chuan azui ta camera ina mu phak lo thleng chu azui ta ni ti chuan kha zong kha an en thei chu nia chuta Louis chuan enge om zian ni tang kan hriat ang khan Christopher chu an vothluwa ma se thilo nei ti chu a chiang ta phota nungdamin ala om nge yang ti porin thei ma se engwangin nge kha pa kha azuyang ti na kon sei chuaka chuta Mr. Ken stock chuan englo ni mai lo mo khatia an han vuak thlu khan a hriat na lo then po ni mai thei ni an vona em maya chu wang chuan khang mi te khan an bum po ni mai thei alo ti chuak ve ta chuta Lex chuan engpo ni se tuna chuan an vuak thlu na mun kan hra thei towa chu wang chuan kan zon nga langai ni Christopher chu ke man ka zong nga lang atia ti chuan Louis chuan nie atha chuan ke in Stevie klo zong ve hal bokanga atia Mr. Ken chuan Louis klo zuyang katan po adventure nuam takani don ram nuai hankal vel chu ka chak zong takani alo tia ti chuan Yvonne chu a chuang takyo maya Louis chuan Yvonne hen lo zui che sera ti chuan azong ma sa zok in lampang kan pan le watanga kanin trampui le wat theinan atia Alexa chuan Stevie zong lova Christopher zon ngai zo chu poi atile nonwa ama go chu Christopher chu vothlutu an oma tharum man te pongai mai theya Stevie go chu enge din mun khia chian ni lo wangin ani in swalo thiam zok tanana na chu Christopher zong tura kal chu amoi nai zo box hi ti chuan
Mr. Ken le Louis chuan Stevie chu an zong don ta ama le Yvonne chuan Christopher chu an zon ngai ta ni hetia an kal chung hian an in lama thil poya thlen lo nan security thatak mai a computer Scott khan lo kam lok sa vek buka ti chuan ram hnoi lama chuan an lut ta mun nia an in thlen dara thui fe an kal nu chuan Yvonne chu a ke lo na Alex chuan a ri lo te kan chaw lok don nia atia a phei khok chuan phela a ke chu lo sen deuh tul maya Alex chuan pa ngai takin nim na te han la khoi kan lo nuai ange ti chuan a zia deuh mai ang tin ma se chutia ati lai chuan a khe chuak le thuta ngoite hetiang hen kan om tu kan ni lo tin a thil ti lai chu a chol san le ta chuta Yvonne po chuan lo kha thiamin Alex poi ka ti khop mai khang thil thlang zong zong awang khan kan in kar hi a buai pha te deuh nuai mai a eng po chu ni se Stevie hi ka thian thata ka ni towa chu wang chuan ka tiang thil kha a thleng to lawang ti ka tiam che ni chu wang chun nang pon khriom ti lo la kan om da na hi hetiang a lai tu ta kan om hi anuam lo ve atia Alex po chuan ni e adika lom ati ve maya ma se Yvonne chuan min en dan hi dang lam phain ka khia heida ka khadon chuang ram hnoya kan kal towa biak po min belawa mel ma ang mai min ena hetiang ani te chuan kanin ka hi a normal le theidon lo sin hetiang kanin en tlak chuan adik theidon lo atia chuta Alex chuan eng pon ni se kan kal le don em niang da ka chan vevel kan kal le chuan video kan hmu na mun kha kan thlen thei ka ring atia ti chuan an thowa an kal le ta a so yang tak tak chuan da ka chan vevel an kal hnu chuan Christopher an vuak thluk na mun ni om tak chu an va thleng ta Yvonne chuan helai mun hi ni tin chung lai vel chuan han en kual vata chuta kenniak niom tak mehring kal nan hu ma chun hu thei boka ama ko chu ram second niak te nen ani deuh nuai to wangin duang chuan a chiang zan lo engpon in se helam pangai nang kal nin ka khia tin Yvonne chuan a soya Alex chuan kal vezel phatang tin kal han tuma ma se an pia dewa chuan romal var pakhat hi nim zinga hin alo tang wa mai Alex chu vakal haya chu romal var chu vala uluk takin a in thena chu a han phela ti chuan le chu romal var lai taka mai chuan gold rong hian je ti lo in zia kal mai chu Alex chuan na muin ameng phok na sta mai engwange kan ti chuan he romala je ti in zia khi an chung ko chin chi ana ne chu wang chuan tuna an thil zon me ka hian Ambrose chung ko chu anin rol nianga tinga idana nei ta ma se tu pek nge ni tang le heti lai hian Lincoln chu aruma hadam takena thuwa zu te ina Christopher po arum tu ko ta na an pe ka chuan hadam takin amu ve mek boka Lincoln hian in leng pakhat anei mek ani ti khriat thei ama ko chu a in leng chu atong tam lo khop maya Lincoln chuan tuna hian in hnuai rum pakhata khan ka khung meka amhan tangkai hun takam hanatan kan da thodon ani tuna chuan atop kan nei tel tele tin Stevie chungchang an soi ni nge na langani Stevie an da na mun hi chu tianga mun khriom chu ni lem lova arum phei chu lian lo ma se khum nuam tak le fridge achunga ei tu rom khatran tin bathroom pakhat ne na in zombok chu aum na mun chu nia Stevie hian man te chu lo tok ve zeu tua tun tum an man da ne ro adang dai khop mai a han hoi kuala Alex la ka thin rem lai lo ni bok nen kom na mun chu a khriom don lem lo hi wel ko ti thoveng na mun thatak ani zok don hi mo tin khriom han ti na po nei lawa lau thon ne po ani khan khri lawani arum chu han en chiang vela toothbrush toothpaste sabon ti te thlengin amamo zong chu awm kim vek maya hotel a thlengte po hi ang zo ko me ama ko chu po na adu hun chuak thei lo thunga chu tang ani na tak chu ni chutia a lai chuan aruma chuan me che pakhat hi agon luta Stevie chuan me chedang a han mu chuan makati deuh hlaka
tungai ni atia chuno chuan nang hi Stevie niem alo tia Stevie chungoi do wangwanga nie kan hung chu Stevie ni ti chuan tungai ming min khil ve thei ngem an tia chuno chuan alu khum lai han lak thak pa chuan kam hing yo khadu mo kam hing chu Kylie Naismith ania atita chu vele Stevie chu aming phok ta viau mai Kylie chu tungai a khachiang khop maya Alexan amut puinu khani ain chena sedewa a makeup te lemin alo dang lam dewa chu wang chuan a han mu khana khemai lawani ma se alu khumalak thlak nu chuan Kylie ni ti chiang thekena khia chuta Stevie chuan thinran takin engwang nge min man enga tan nge helai he min da a han tia Kylie chuan man mo su izona chan na zong chu nakina ila khamayang ma se chanchin thaklomom tak me lo khil chaka duwa min lom pui ve po ka be se ya ton tu ma hian Naismith chung ko chun tu mel khia tiu se ka du ni atia Stevie chuan ka khialom hi una pa Kylie kan tha tang khan Naismith chung ko chun tu chu nang mai ni ti ka khialom chu wang chuan ka lom pui khop mai che atia ma se Kylie chuan yo he fu lo deu nie Naismith chung ko chun tu chu ka ni ngai maya ma se ke ma chau ka ni le nem ke ma ni ravin ti na pum chu han ko ka fa pa lo la piang tu hian Naismith chung ko chu la khom do na ni atita Stevie chuan khathiam lo de win han en wanga chuta Kylie chuan Naismith chung ko chu ni nang Ambrose chung ko chun tu po ani don bokani a han ti chi mai chu Stevie chu thong lu tuka apum chu agon ni deuh tup maya chuta awak ta vak mai bathroom loma chuna tlan lu ta tuna anau pai lai on puak chuak to ni chuan Alexa hian tun ma pon alo mut pui to em niang nge ni nga Kylie khan do ta sei jok niang yakin tur ba po khathiam lova chutia bathroom lampana awak lai chuan Kylie chu nui vek chung chuan alo lo ma chuta Stevie chu on le le thinrem tak chuan nang hian do ti soi nge nia Alexa zokin do ta soi nakin lo ka la khit chuak thoi don tho atia chuta Kylie chuan ni ina khit chuak thoyang chuti huna chuan ibial pa irin Alexa khan a phasan che ti i khit chuak nga thinrem viau ma la ke chu kut min thak thei chuang lawang a chan chu nau pai lai kania tin Alexa na soidan chuan mingil nei tak tho tak ngial po ti hlum du lo khopangil nei ini thu soya chu wang chuan ke chu min khoi thei don lo ni a han tia chuta Stevie chu ain sum zo to lawa Kylie kia pet pa chuan ka thei nge thei lo chu kan khiang chu tin amal pui zo na chuan atlo phei ta pop maya chu Kylie chuan a be sei lo lu tuk tak mai thilani wangin chuata chuan atluta thuai mai chutia tluk pa chuan apuma tang chuan plastic phek pakhat hi ron tol chuaka Kylie chuan rang takin chu puan chuan han khuwa ma se Stevie chuan among man tlat chu plastic phek chu achela alak sakta chu ta zet chuan Kylie chuan apum chu plastic le puan enga moina lo no puan ni ti chu amu theita Stevie chu thenarim khop mai chu ta amaya chuna benga dot min khilmo min bu mitum mo atia Kylie chuan ingai dan ngai thei ma se thodi ke ka khilang che Alexa hi nei kan tum ve ve a tunge a nei thei jok chu kan khamang chu an thia chuta Stevie chuan Alexa nei kan tum ve ve a i lo tum ve mo chumi wang chu ni mo dot hanga min lo bum ti na ma ya chan han beng le a ma se Kylie chu en tin mo athowa Stevie na avon na lakatong chuna tal chuaka pona chuna tlan chuak ta Stevie chu kongka pui a khaw nana akal nan le ka thlap mai heti chung hian Alexa te chuan Christopher na chui chua tumin nu chun ron chui ve zela Yvonne hian ta den thatak mai ania chu chun nu chui ni Yvonne zara chuan an nu chiang to lo tak chu an chui thei zela Alexa chuan a ron mal chang chu akinga ahum ro khop mai Yvonne chuan thilga zo thei chengem khai ron mal chang kha enge ni omzia ti chuan i ro mel mai boka enge min khul ve thei ngem atita
Alex chuan zia pa nei lem lo he kamal hi kapu ta ni tuna tha min tum tu le hetianga boina min thlen tu hi kapu ni nge yang ati chuak ta Yvonne chuan chu thu chu khiatin makatia Alex mela thinrim na mela mu wangin azot chun zom ngam talawa nakina chuan in pakhat an va thleng ta gate chu aloin hong deuh hiaw maya chuta Alex chuan ka soi kha dikani kapu Lincoln Ambrose thil ti vekani he thil hi atia gate la chu soituangin aloin kalbox sirawa Yvonne chuan intin nge hetianga thil sual te si gate te hi in kallawa te in honga lu thema yan da le antia Alex chuan o kan son mu hindu lom anni hian ke ni hi an hmena kal tur min du tlatalhom atia gate chunga chuan luta ti chuan hall ti mai te ang building lian pui mai lo oma a chunga chuan an luta light po omu mal lo athim deuh roi maya Alex chuan film khok takin omang che voi le khada min beitu turte pon lo lang thut mai theya chuwang chuan enge thlengdon kan khasi lova atia film khok takin ankal zela ichuan rung pakhat an va thlengta chu ma chuan TV monitor lian pui mai hi lo oma chuta chuan an chelai vel an in siam thlai vel te khang zong zong video kha alo in play a Alex chuan he heu kan chelai zong zong kha helai huna tong hi min lo en ve kan mo an ni he min lo chuina sa hle nei don hi hantia chuti lai tak chuan an hnung lama tong chuan thom alo ria Christopher haron lang thutin Alex chu vuak thuk alo tuma van e thak takin Alex chuan abum man hlo chuta athil ken lai chu chu sakin Christopher nangalo kan zong na sa chesin enga tinge khatia min on beya a hantia Christopher chuan he kan mingi khuyamo entinge kan mingi khuyat thei nang hi misual ni lom ni a hantia Alex chuan engponi se thil khuyat sual nei ni inbeng daira ka khul fiang che ati chia chu Yvonne Khan Alex chuan awon wana Alex local te helai hian hey Stevie ka munia atita Alex chu man mo takin Yvonne lam chu pana rom pakhata hian Stevie chu om nge mai khuma chu na lo muwa alo chau mel vio maya chuta Alex chuan Yvonne hena chuan Christopher hena han hankal lero athil khriat thiam lo te khil fiala Stevie chu ke mangalo boy pui mai nge atia heti lai hian Mark le Lincoln chu an lo in kom meka Mark chuan Lincoln hena chuan tuna hian kan building chunga an zawain an omdon ni na langa entinge ma kan lak zerang alo tia Lincoln chuan an mo su malak dan tu chuwa man na ka siam sa vek to lom atia chuti lai tak chuan Kylie kha aron tlan lu ta lau thong tak chuan Lincoln hena chuan itupa bil nu khanin sual lo thiam lom min that lo chaw ni ka ron tlan chuak thei kha atia apuma no puak zong zong po chu alo in phel vek to chuta le Mark chuan kan che chran ta ro man na kan siam wa tangai ni atia Lincoln chuan zam lawang ro man na thazo kan siam le wa donia tin man mo tak chuan engting nge ma kan lak zel don ti chu anin ron ta wata Alex chuan Stevie chu han pom ka nga chuan chuat vel chu han en thuaka plastic phek pakhat nem deuh hlek le thuam hno than khat bodeu nuai chu hmuwa ti chuan room chu han en ko le thuak boka apu chu sum nei tak mai nia ma se chu tiang ang room simple le olsam taka tlan chu mai theina nia lang chu chunga chuan engwang nge Stevie chu akhung niang o tina ngai tua engponi se tu ma kon ti boy tu nom lova chu wangin midang ina an lo nan chin ma ngeya an chuawat watangai ni ti a khathiam ti chuan pon nama chuan Stevie chu pom chuak ta heti lai mek hian Yvonne po chuan Christopher chu foilet tumin alo be ve mek ma se Christopher chuan chimte kenga min lo nai chuan ka thatang che alo ti deuh ham maya Yvonne chuan a khathiam lo ia ta em ni I thian nu Yvonne ka ni hi an ti po chuan tu ka thian nu mo ka thian nu ni lo
he khovel ti chiat tum tu te nia in chan chin hik lo thlir ang thena lom ti in TV screen liam pui chu ko ka chuta chuan Yvonne an Alexa for plai te le thil dang dang an kho sak ho lai vel chu en mai thein alo om deuh theuh mai a chuta Yvonne chuan avan ha thak ta kem hun kan nei tam lo ania kan chua wat lo chuan midang nin milo nang chinga nga kan chi chedon chu wang chuan midang an lo thlen ma hian kan chua wat angai kan rol hin lo kal ro atia Master Christopher chuan adu lo pon alo chua Alexa thil siam hlom pui zinga ron tel ve ai chuan helai hmuna hen ke him zokin ka khia Lincoln chuan ka hum himang che min ti lom atita Yvonne chuan engtin pon an lo soi ni mai thei ma se chuna chuan ka chu soi hi oi angai min ron zui photla ti chuan pon lama engkim chu kanin khil fi don nia atia Master Christopher chuan engtin he ka mel khret ngai lo ni khwal chu ka zui chu a ngot ngamang ka chunga enge thlengang ti pu ka khasi rawa atia Yvonne chuan I mel khret lo kan ni lo mi khwal kan ni hek lo I thian te kan ni zok lom Alexa ti te Stevie Louis te hi I thian te fek lom kan ni a han tia Christopher chuan ni lo Alexa hian khovel ti chia ta tuma chumi tan chun nang ni ho hi tho pui chewa ti chuan sipai hlom tak tak te ram sa hlom tak tak te siam chuaka khi a in ko ta po asokong hlom tak po khi a han tia Yvonne chuan I khia sualani Riley Naismith ta chung chang zok ani tu nei sei kha chu Riley Naismith a hian khovel ti to potuma chumi chu kam be le ta chumi chu Alexa moi ti ta ni kha a han tia nilo Riley Naismith te chu ka khvelom Alexa hian a thata Alexa thil tum chu Riley Naismith chuan ti to potuma wangin anin hota em a Alexa hian a thata lom chu ka khvelom atia Yvonne chuan leilam pang en pa chuan en poni se an thil soi piang chu I oi zel maya a fin fiana poi mu vekam ni tuna hian I thian te tak tak kan lo kala kan thu soi hi oi zok ta che ke ni chuan a fin fiana po kan nei vekang ma se min ron zi ngai atia ma se Christopher chuna zui du tlat lo ani le an thu soi kha dot ni se eng wangin nge thi trap si kha min chan chua ka he tianga min en kol duang inga tan nge min tiang an ma ni zok mi thani lo ta se mi sual ni zok ta se min ti hlum ngal don sin ma se chu thleng chuang si lawa chu wang chuan mi thazok chu an ma ni hin ni zok mai the sin a han ti leya ti chuan mak po khana soya Lincoln a chaw ni lo mak pon min khel lom a han ti chuan Yvonne chuan lokin mak a tunge mak chu ni ngai a han ti a mak ka ti chu ka hliam min trampui tu min ron hmutu ne ya ama chu min enkul tu ber zok ani ya a han ti chuan Yvonne chuan e ka khathiam e khatia hliam I tok nu kha mi pakhatina ron trampui che ti ngo atia enga hliam ka tuak ti khrialo atia khrie ka mu ve ka lom iluwa khanin soi mo intimate heya ma se iluwa khan in so ani lova mi pakhatina ron vothu zok che ni chu ron vothu tu che chu ma ki ti chu ni mai theini video an kim kan mu ve ka lom chu wang chon tu nai min ron zui chuak la thodik zok chu kan khria ti ang che ani lova min ron zui du lo chuan na kena irein chi rang tu ngei ni eng ang mi khing nge khoi tonga kon sei lian nge ti zong zong po ke ma ni hian kan khil thei che han tia chuta le ai ngai tu wanga tu thu sei tu ber nge oi tu po ka khathiam to lo wa tia Yvonne chuan adi khop mai ma se po nei ron chu ve phatangai ama sabe ka tan chuan po na ron chuak la kan khovel hi Alexan ati chelo ti I mu photanga chuta tang chuan min ring theiang atita hun kan nei tam lo ngai to ban that ro anti boka chuta le Christopher chuan eng poni se ka zui photang cheu dot min khil lo ka be sei atita Yvonne chu long khop mai rang taken pon lama chu nan plan chuaka pon an han chuak chu Yvonne so yang tak chuan vandum pol moi em mai le thingkung moi tak mai te chu Christopher chuan han mu chuan an thu sei kha dik don aniang Lincoln te sei dang kha chuan pona po chua chi lo a hlo om ram sa hlom tak tak le Alexa super soldier siam tang takan oma tin min khil kha ne sia tin tlem chuan a thla muang ta dewa ma se Christopher hian Yvonne hi a ring full vek chuang lawa
asoyangin Alex atite Stevie atite le Louis atite chu mai chana ahan huve photanga an hanin ko manga chuta an du soidan le anom dana tang chuan Lincoln ange dik zoka an mani chu dik zok ti kha fin fia alatum veran kan thawani ti chuan chu building atanga hladeu hleka chuan Stevie le Alex po chun lo omta Louis po khalo om to boka chu vele Yvonne chuan Alex chu han awlo lawa hei kan lo chuak ve theita e atia ama ko chu Stevie mera han mu chuan tle min atim le deu am mera tang chuan in thlakung le deu ani ti Stevie pona khia ma se Stevie chuan Yvonne khatiang khan in thlakung mel taka omangai lo in mel hi ka hmule to lawang ti hlau takin ko om manasin chu wang chuan in thlakung taka om kwal kha angai lo nia a han tia chuta Yvonne chuan Alex Christopher kan min khildan chuan ipulin kon chuan kan chanchin hidik lo tak takin asoi ni om takani tin chu lova kan video thlen khatte kha an lo laveka Christopher kan mu thei tu hian thon thu an lo pho chopa kan thiam pa Christopher kan lo hian khoi koi hle bokani atia Alex chuan apoilo Christopher thudik kan khil leva kang che ka puina lo sei zong zong khado ani zia kan fin fia thei lom atia ti chuan Christopher chuan ani le thil pakhat ka zo cheunga dot in soinge soilo ti chu engpolo ni ta se min chang thei ngem an tia Alex chuan enge min han zot la atia Stevie la ka hian engtia ga ngei ro rin om lo to tin a zot ta hlol mai Alex chuan enga tinge chu tiang zo na ti chu min zo atia Yvonne phei chu alai ang reng khop maya sei mai tu po a khelowa Christopher chuan a englo nia sutaka om chung khan mei che pakhat ven him deuh bi khin neya amhing chu Kylie ania an ti chia chu Alex chuan atok voi khat bak kan se swalo chu po manjana chu mi bak chu voi khat ma kanom dun lo ati chuak thalol maya Christopher chuan voi khat chu mo ani theilo nam ni ati ta hu mai Yvonne chuan enga tinge chu izo na chan a kon ti veria Christopher chuan kha Kylie an ti khan no te paya apu ma puak deuh la towa chumi wang chuan Lincoln po khana hum him ning ka khia a han ti chu Stevie chuan atok kha kha le mani kha ka mu chuak vek to helam pang hi chi soi to lawango alo ti ve ta vata Yvonne chuan a lem mo anau pai chu lem mo alo ti ve hu maya Alex chuan Stevie hena chuan entin nge a lem ani ti khriat chhuat thei a han tia Kylie tinen khan kan in suala kan in sualna chuan apuma khan ka tumlo devin katlo pala chuta chuan apuma athil da kha alemani ti ka chuak ta lom plastic ania ti chuan puanin a no puaka chopa a han ti chuan Yvonne po chuan o chu niang kan ron chua pa po khan iom no ma khan puan them noi le plastic om tak chu kan mu iom le omlo kan ron en koi pa chuan kan hon mo em awangin kan ron tan chuak ve ta ni antia Alex chuan atoke achiang ta viawe tikhan Christopher lung oi to em a hantia chuta Christopher chuan nie atran tiote tang khan nang mani hi hotur chewin min tena sa ti chu ka khia ran hlalna boka nei ma se a fin fiana engma ka khre siro wangin ka hnial ngot theiro ni ti chuan nang ni ho hi ka thian te angin nin soya ka thian te ni ti hi infin fia thengem infin fia theiro chuan en tinge adikani ti ka khria thei bik chuanang hantia Alex chuan nui chungin chumi chungcha ga chun lungai su ina kan ho don alom kan honga ti chuan engkim a fin fiana zongjong nen kan pe pe kangje antia lim takin chudai huna tang chuan an thowa Alex in omna lampang chu an pan tlang ta diala heti lai hian Lincoln te lampang thun chu an khila hai khop mai an mi man ten tlan chua vek mai ba ka Christopher po an ron chan chua ka Mark chu au zui tu an tle ngala Mark chuan ka thei top ko chua hun kha le chen kha ko hun le tha sengin ka lo chui ve tuwa ma se chu po mit khap ka le ka jenei lawa chang le ta veka engang mi nge molek san ti hi ni le tin tu nge ni chia chu khriat chiana chak ve tran to khop mai engpo ni se an mi man ho Alex te le thian se ho chu umin ram hnoi lama chuan ni po local ve le mek ani ti chuan le ni thum agal ve le ta Mark po chu Lincoln a thukang nangin
Alex te chu ral khada tangin a en thalea an chitla vel le an vel dan chu an mu phak lo tok tu ka tang chuan a en thale te ran mai heti chung hian Christopher po a hriat na ne le tir tumin an beina su khop maya ama ro chu ma chun na son thei chia lawa Christopher ro chuan a hun kal to khe chuak thei chia lo ma se Alex te chu thian tak an ni rin na sa tak ani to wangin thamuang tak chuan an ki anga chuan a ve ta phot Lincoln a hian thiam na sang tak mai nei wangin maka na olsam taka tho theina turin camera travel ber chi re satellite atonga mi zu chui chuat heina ani meng chu an khol man hi chang kang lo tuwa a soi po ka soi thiam vek lo chu tiang chu Lincoln a hian mark chu a pe a chuan mark hian in chunga thil thleng zong te bathroom a thil thleng te thlengin a computer screen te tang chuan a mu thei veka thingkunga hian tree house an tia omna tu thatak main a ruk sin a siama chu ta tang chuan Alex te chetla vel le in chunga anom dan vel zong chu a mu theia tuna po hian sitting room ma Alex chuan Christopher chu a hun kal to a hriat na hlo to te nei le tiu tumin a lo ko meka mark chuan thian thatak chun ni himole hetianga ma ni thian ta na in pe zo hi an tam lo khopang tin aum na tang chuan a computer screen atang chuan alo en wang maya Alex te chuan Christopher nen chuan an thalak hluite an video hluiten en kual vela chutianga han en ngial nu po chuan Christopher chuan a khe chuak hle thei lo helai huna hi nge kan ti kha hi chu graduation ani hi ti chuan helai hi khoilai hun nge Alex chuan kan chui khom na hun khania thla kan la khai khe to lovem ni a han ti po chuan a khe hle thei lawa engpo ni se Christopher chuan a ti hian kan ti zelanga tlem temin ma chu ka son ve zel mayang heng school ria te hian amuna ngei te bakalila thain ka khia te tia Alex nen chuan lim don phian mai chu ti lai chuan Stevie kha rong kala Christopher min kha thiamla Alex kha afala biak ka van du ve mole atia chu da Christopher chuan kha thiam pekin he te rang mai ke ma zo khi kan thau nge chu kala ma te po ei tu te po ka va dab ve te yang atia tho thang tak chuan an kal sona chu da Alex chuan inge ni ta tin ma se Stevie mel chuena a mela chuan ti tak na mel om enga mo thil poi mo tak sei do nei ni ti alanga chuta Stevie chuan Alex kan hun ton zong te ka ngai tua tin hun gai tak chung kan ha tho ain an lo wangin kan om frang boka zong te chu ka ngai tua tuna thil thleng ta zong te khang zong ka ngai to nu khan hun gai lo te chung chu kan om khan hi ngai nin ka khia ama kan om khanang mai nervin kan in thren lo pangai ka khia ati tamai Alex chuan kha thiam lo khop mai enga Kylie thilvel wang khem ni khang te kha chu kan theng hil to don ani lom ni tin Alex chu atong ba deuh nuai mai Stevie chuan i kha thiam lo ne mai thei khang thil thleng zong kha ka khorang tin chu ni hau lova khang thil thleng te kha chu kangai dam vek to che ama ro chu kan nuna thil thleng hian ngong ma nei thwena chu mi ngong chu tuna hin ka tur me ka chu wang chuan mi hring chuan thlin tok chin hi kan nei nin ka khia chu mi ka tlin tok chin chu thleng tua chu wang chuan gai ro te kan in break lo nga kan in thren lo nga in thren than tok tin a pon ni lo bo wak han don thoven ve ka du mai ania min kha thiam don nia atita Alex chuan ni lo in thren khek ngai hle nem kan in ka hak sat na lo thleng ani pon kan panin kan tang du na nga tun mang khan kan ma chon dun le don a lom ti chuan heng ti chu kan pal tlang le mai don a lom ati po chuan Stevie chuan inga yang kha ni lo tuna chuan ka tot tu chu wang chuan hun ka momo khongai min kha thiam don nia tin a tho ta hluaya ti chuan in pek mol mola da ka khat po an ma chuan Stevie chu an ina tang chuan a chuak tamai ole a chun som zel chu episode le lo ti kan tu manga